Isua Krista hming kan sawm cheu a ni e. Awle, vawiini hi Sunday ni chhun a ni a, hei tlai lam dar li a ni dawn a. Chuan Aw Lalpa i malsawmna hnu kan engkim chungah a lang a ti a. I malsawmna hi engkimah kan chungah i lantir fo thin avangin i hming kan fak a kan chawi mawi a che. Lalpa vawinia online a Pathian thuchah sawina hun tha hun min buatsaih sak leh avangin i hming fakin kan chawi mawi leh a che. Vawinia kan hun kan thusawi tur te nangman Ka nei leh ka te min control a min ve sak a, he hun pawimawh tak inkar lakah power supply te online hmang a Lalpa Satenana pawn lam leh chhung lama min ti buai thei keimah chhung ril ngei ah pawh min chawp buai thei avangin nangmah i thlarau thianghlim in pawn lam leh chhung lam min venhim sak tlat turin kan Lalpa duh tak Isua Krista hming i hnenah kan hlan e. Amen. Awle. Bible chang chhiarna kan nei anga vawiina kan Bible chang chhiar tur hi tawi te te hmun hniah ka rawn nei a kan chhiar anga Psalm number 26 chang rukah tap chungin bu chi feh chhuah pui mah sela an bu phal te kingin hlim takin an lo hawng leh ang. Jeremia bung 12 chang 13 ah kan chhiar leh ang. Bu chi an tuah a, hling an seng a, an inti hah hrep a, hlawkna awm si lovin Lalpa thinurna nasa tak avangin in rah chhuah te chu in zah pui ang, in rah chhuah te chu in zah pui ang. Lalpan kan Bible chang chhiar te kan zah tanin thar i mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Umm. Vawinia kan thupui atana ka rawn lak chhuah chu Bu chi theh tu Bu chu theh thu a ni ang. Bu chi theh thu tih kha kan thupui a kan hman tur a ni ang. Awle, tikhan kan tawngtaina kan hmang tawh a, kan sawi mawp mawp mai anga a rei lo deuh nana. Sawi tur chu Mathai bung 13 thu hi kan lo en ang a, Mathai bung 13 kan en ang a, chang 38 ah chuan lo chu khawvel hi a ni a, chi tha te chu ram fa te an ni a, buh lem te chu misual te hi an ni a ti a. Mathai bung 13 chang 38 ah khan lo chu khawvel hi a ni a, Chi tha te chu ram fa te an ni a, ram fa te an ni a, buh lem te chu misual fa te an ni a ti a, Mathai ziak khan. Chuan mi pakhatin khawvelah buh chi a rawn keng a, buh chi a rawn theh a, buh chi chu Pathian thu tihna a ni mai a, buh chi kha Pathian thu tihna a ni a. Chungte chu hmun chili in tehkhin thu in a rawn siam a, a rawn theh a ti a. Pakhatna chuan kawng dung a rawn ti a, pahnihna chuan pial tlep a rawn hmang leh a, pathumna chuan hnim hling nei zing hnim hling nei tih kha a rawn hmang leh a, palina chuan lei tha a rawn hmang a ni. Khami chili ah khan a khawi berah hian nge kan awm tih kha Keimahni kan lo ngaihthlak leh kan lo en khan mahnia kan awmna ka rawn hriat kha pawimawh dawn a ni. Khawi berah hian nge a rawn sawi eng atang hian kan awm ve tih kha kan hriat a pawimawh hle dawn a nia. Chuvang chuan mahni awmna kha kan hriat a pawimawh dawn a ni. Pakhatnaah khan kawng dung a ti a, kawng dung a tla chu An awmna a tual au lutuk avangin sava te, sava ten a rawn, sava ten, sava ten an rawn, sava ten an rawn hmu a, an rawn ei zo ta mai a. Chi an chhuah hman lo va, ṭo pawh an ṭo hman lo a ni, a ti a. Kawngdung chu an theh a, kawngdungah a lo tla a, thu chu a rawn sawi a, Pathian thu chu a rawn sawi a. Pathian thu rawn theh chhuak a, Pathian thu chu a ngaithla ve a, a rilruah a awm lo va, a rilrua awm chu khawvel nawmna sum leh pai engtin nge ka nei thei ang? Chuan engtin nge party nawmna ka buatsaih thei ang? Engtin nge khawvelah hian hlimlawpna nuam thei ang ber a ka awm thei ang tiin Pathian thu chu a ngaithla ve na a, khatiang kha Pathian thu ngaithla lovin, Pathian thu rilru dah lovin khawvel lam thil sum leh pai Hausak kut tling lo a hausak te, sum leh pai zawn loh tur tihna a ni lo a, sum leh pai hi zawn a thawh a dik taka lak luh tur a ni. Dik taka hman tur, dik taka dikna taka hman tur a, dik taka hman tur, dik taka lak luh tur tih kha a pawimawh a ni. Sum chu zawn tur, nei teuh tur, mar chu dik taka lak luh tur a ni. Chuan Pathian thu te aia dah lal zawk te leh Pathian thu aia dah san zawk kha a dik lo a ni. Chung chu Pathian thu aia Pathian thu ah biakinn ah pawh maw Evangeli Pathian thusawi khem ah te maw khuhsiatna ah te maw a in kohhran pawl hrang hrang in pawl ho na ah te maw biakinn ah te kal teimak viau mah sela a kal avang khan vanram a kai dawn lova a thil tih in Pathian mit a tling em tih kha en anga Pathian in mit Pathian vanram neitu Pathian mit titlingtu a nih chauh ah Pathian khan a sem dawn a ramah hruai dawn tihna a ni. Chuvang chuanin ah Pathian thusawi ten ngaithla ve a kan an ngaihven ve a Pathian thusawi ngaihthlakna kan ngaihte kan kal ve a an rilru an pe tawk lova thusawi laiin an rilru ah thil dang an ngaihtuah thin a Chungte chu Satena kha a rawn kal a, Satena chuan a lo laksak ta thin a ni. Thil dang Pathian thu kan ngaihven lo va, kan ngaihsak tawh lo a, a hmingin biakinah te, crusade ah te, camping ah te, evangelist chumi chu rawn kal a, Pathian te sawi a thiam a, tha sawi tha khawp mai an tia kan kal a, kan pan a, harsa takin inkhawmna chu kan kal ve. Marawh chu Tih tak zet leh that tak leh awi thu awi taka kan vawn tang tang lo avangin, kan zawm lo avangin kan kan ngaihthlak lai laiin biakinn chhunga kan awm laiin, camping chhunga kan awm laiin, khuhset chhunga kan awm laiin Satana chu rawn kal ve ta thin si a. Chutah chuanin kan hriat turna te kan theih kan thil tih tur te chu a rawn la ta thin a ni. Tirhkoh te chuan biakinah te kan mutthluk san a, Pathian chu sawi lai ten mutthluk hi a pawi em em mai a, Tirhkoh te bung 20 changkuah khan tin a hming Etuka tlangval pakhat a muthlu a, a ti. Tin, Etuka chu Tirhkoh Paula Pathian chu sawi laiin Tirhkoh te bung 20 changkuah khan Etuka chu Pathian chu sawi lai anga Pathian chuan sawi lai Tirhkoh Paula Pathian chu sawi lai khan a lo mu thlu a, a lo mu thlun avangin a tlu a, a thi ta a ni. Aw, mutthluk pawizia chu Pathian chu sawi lai inkhawmna te mutthluk te pawi lutuk a ni. Chuvang chuanin Etuka ang khan Pathian chu sawi lai a ngaihthlak lai inkhawm lai te emaw lo mutthluk mai mai a ring tih sual te a thih theihna a ni a, ani kha chu tukverh ah a tla a a thi tih a ni maw? Chuvang chuanin i Pathian thu chu inkhawmna pawh kan kal ang a, camping ah te pawh kan kal ang a, chumi chu evangeli a rawn kal a, pastor chumi chu a rawn kal a, chumi missionary chu Pathian thu rawn sawi dawn a kan tih ang kan pan ang, kan kal ang. Marawh chu Kal si a taksa a hmun a awm si a rilru peng tek kha a pawi a ni. Chu chu kawng sirah Pathian thu tla a Satanan a rawn chhuhsak tak, sava ten a rawn la ta a rawn ei zo ta mai a, chi chhuah hman lova nung pawh nung hman lo a ni. Kha kha a pawi em em a, khang te kha lei tha an ni lova, pia a i kawng dung a tla te a ni a, khang mi te khan Pathian ram an luah dawn lo a ni. Pakhatna a ni a, pahnihnaah chuan pial tlep a ti a. Pial tlep chu lei pan hmun a ni a, lei lei hmunah lei hmun tho a ni a, mahse lei a pana a chhah a hnuaiah khanin lung pher te emaw a thil dang thil tha lo thil dang thlai chin a thil lei tha lo kha a awm a ni. Lung chungah te lung karah te emaw lei pan te engemaw te lei tha te lo awm ve a, khang chungah khan a lo tla ta a. Chu chu ni a lo tlang sang a, a lo aw chu chu a lo to thuai thuai a lo tang chak a, chu chu a lo thang chak a, ni a lo tlang sang deuh a, zung kaih thukna a neih loh vangin a hnuai a va en leh turah a hnuai a va a zuk leh turah khan lung te emaw a lo awm tak avang khanin engemaw thir te emaw a lo awm tak avang khanin zung kaih thuk theihna a neih tawh loh vangin ni a lo tlang sang khanin lo to ve mah sela lo nung ve mah sela ni in a em ruai leh ta a, a thi leh ta a ni. Chu chu entirnain entirnan leipan chu a Pathian thusawitu Evangeli te, Pastor te, Kohhran upa ten thu an rawn sawi a, Pathian thu an rawn sawi a, ka hria a, ka zawm thei lo mai mai. A, a sawitu pawh khianin a zawm thei lovang. An thusawi, an thusawi te chu anni pawhin an zawm thei lo. An zawm thei lo a ni an sawi, ka hriat hnu a ni a sawi kan ti a. Tichuanin camping na te kan lut a, kan piang thu kan hria kan dawng kan ngaithla ve em em a, uluk takin kan vawng ve a ni. Chuanin kan vawng chhun tawk kan hriat hnu pakhnih khat kan hriat kha e khai a tawk lutuk ei ka harh dawn lo ka piang thar e kan tia game game ah kan lut a khuhset ah te emaw kan kal a biakinn ah te emaw kan kal a Pathian thusawi chu uluk tawkin kan ngaithla a. Tichuanin kan ngaihthlak zawh chuan kan hawng a kan chhuak a kan Bible kin neih sa ah kan thu hriat neih sa chu inti dam nan ah kan hmang ve a inti harh nan ah kan nei a tichuanin ka inti tha a Kan han hawng a, kan han chhuak a, camping atang ten kan han chhuak zo a, Pathian thu kan dawn te chu kan han dawng ve a, pial tlep lei pan chungah kan tla a ti a, chu chu Pathian thu dawn chu kan vawng ve a, kan hawn a, marawh chu in kan thleng a, inah kan dah tha a, chahbi emaw tala emaw kan kalh hnan a, kan khung bet a, Kan en nawn tawh lo va, kan chhiar tawh lo va, kan tawngtai tawh bawk lo va, kan awm veng veng a, a lo rei a, ni hnih ni thum a lo rei hnuah kar khat a lo vei a, kan theihnghilh leh a, kan hriat sa kha kan theihnghilh leh a, ni tang, ni, ni a lo tlang sang a, tichuanin a lo, kan lo vuai leh ta, kan lo chau leh ta a. Pathian thuhriltu Evangelist ten awm tawh lo va, Pastor Kohhran upa ten lo awm tawh lo va, thun lo sawi tawh lo deuh a, Covid ten inkhawmna te rawn khar ta a, online inkhawm te lo nuam tawh lo a, online inkhawm ten thun sawi te lo remchang ngaihthlak te pawh a lo harsa ta a, inkhawm kan nuam tawh lo va, chuvang chuanin mahni inah Bible kan chhiar a, kan tawngtai Pathian hnena kan inzir ber tawh lovin, in ennawn tawh lovin tikhanin kan dah thing a, a tawpah kan chau leh ta a ni. Chauh leh awl em em mai ni. Camping ah kan kal lut a, kan piang thar a, kan tha em em kan tia kan chhuak rei kan daih lo a ni. Chuvang chuanin Pu Mawi te thian za piang thar pawh camping an lut a, an piang thar an chhuak a, an hlim em em mai a, a ni rei lovah Pu Mawi in va da leh hma ve a ti a. Pu Mawi chuanin, Ekhai, Kohhran upate min ngaihsak hek lo, a ti a. Kohhran upate min ngaihsak hek lo, Kohhran upate in thleng thlenga rawn ngaihsak a rawn kal tur che in tumah kha hun an nei lo. Nangmah in inah pawnah camp i lut tawh a, biakinah inkhawmna Pathian thu tha tak tak an sawi a, i ngaithla a, nangmah i zawm ve a, inah i ti a, i study a, i chhunzawm ve kha tul lawm. Nangmah mawhphurh ve tawh nia kha te chu. Nangmah in ai thiang a, ka u kohhran upa te leh pastor te leh evangelist te na in in a rawn thusawi a rawn kal reng kha nangmah khan buaipui hman lo va, nangmah in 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 to del ve tum tur a nia. In to del lo Pu Mawi te thian zah ang mai a, camping an chhuak a rei lo te an da leh a, an da leh hma deuh a, Pu Mawi in va da leh hma ve ti a. E kohhran upa te ni ngaihsak hek lo a ti a, kohhran upa te ngaihsak reng turin kohhran upa te hi Nang ngaihsak reng tu hian Kohhran upa an ni lo a, Kohhran upa hian hlawh cheng khat pawn nei lo, naia khat pawn hlawh lo tih hriat tur a nia. Nang buaipui hman reng an ni lo. Chuvang chuan nangmahni intodelh ve tur a nia. Mahnia lo inrel i tawngtai te chu mahni tumah in tawngtai sak thei hnih nen. Nangmah in tawngtai ve na nangmah tan in tawngtai la, mite tan pawh tawngtai sak la. Nangmah Bible chang chhiar a i duh lai tha i tih lai ha zawng mai la. Ta tang khan i nun te ti fimkhur la, chuvang chuan ti nghet tur alawm. Pialtlep a lung ta ang, pialtlep lei pan a ta ang chiah kha kan ni a, khatiang kha mahni a inke. Kemah kan luh, kemah kan kal a, Pathian thu kan ngaithla a, kan chhuak a, inah Bible leh Bible chhiar kan peih tawh lo va, tawngtai kan peih lo va, kan thu hriat, kan thu hriat ve pawh kha a ral a ral a, a rawn rei a rawn rei a, a rawn auh ta a, a rawn dal ta a. Ni a lo tlang sang a, a rawn vuai ta ang khan kan Bible chang Pathian thu vawikhat Sunday inkhawm camp kan vawikhat kan chhuah kha ring reng kan tum a, kha khan min enkawl zo tawh si lo va, keimahni enkawlna turin thuthlung hluia Bible Pathianin thuthlung hlui leh thuthlung thar Bible Holy Bible min pe a, mahni inkawl inenkawlna tur mahni inchawm nana min pe lo. Evangeli te Thusawi va ngaihthlak reng va kal leh pastor te hnena va ngaihthlak reng leh kohhran upa te hnena intih nghah reng kha a ni lo. Mahni intodelh tum tur a ni a. Chuvang chuan mahni intodelh theihna tur chuanin khatianga mahnia Bible nena tawngtai nen in study ve tur a ni a. Kohhran upa pawh daleh awl em em te kan awm thei a. Ni lo tlangsanga Kohhran upa kan nih lai chuanin kan tia kan han fel em em a, Kohhran upa thawk lai reng si pawh hian e. Pu Thanga an sawi ang deuh mai hianin a ni a, Pu Thanga pawh Kohhran upa a ni a, an Kohhranah chuan an khua Kohhran upa a ni a. Mahse a zina a zinna khuaah khanin zu va in a va rui reng ta mai a. An khuaah chuan a ni lo a, an khua a ni lo a zinna khuaah a va rui ta a nih chu. A va rui reng mai a, a zinna khuah ten, E nang hi in khuah khan Kohhran upa i ni lo mi? a ti a. E in khuah Kohhran upa ka ni chuang hne hnem a ti a, rui reng mai a maw. Kha vang khan Kohhran upa Kohhran awmna fel viau si Kohhran veng danga va zinna Kohhran upa hming midang Kohhran upa midang ti hming chhe em em thei hi kan ni a nia. Mahni Kohhran upa hi an va rinawm lo ve an ti a, mi an sawi chhiat lui leh Kohhran upa hi pakhat mah ka ring tawh lo an tih te hi nangmah avangin mi tha te kha i ti hming chhe thei sin. Chuvang chuanin keimahni avangin mi dang te hi kan ti hming chhe thei a ni tih kha a hlauhawm hle a ni tih kha a pahnihna ni leh mai sela tawite tein sawi kan tum ang kan tih kha. Chuan pathumna Hnim hling nei zing, hnim hling nei zing a tla chu hnim chu a lo sang a, hnim chuan a lo dip ral ta thin a. Kha a chi theh chu a lo to ve a, hnim nen khan lo to dun ta a. Hnim kha a lo to sang ta zawk a, lo chak zawk avangin hnim chuanin a dip ral ta a, a ti hlum leh ta a ni, a ti. Hnim chu, hnim hling nei chu eng nge ni kan tih chuan, Zawhmun sahmun ngainatna te, party ngainat lutuk te, hausak chakna dik lo taka hausak chakna te, chuan mi bum mai duhna te, dawt sawi mai duhna te, mi hek mai duhna te, mi sawi chhiat leh duh maina te, Kohhran upa, Kohhran upa ni reng si, nuho lama hruaitu ni reng si, Kohhran lama hruaitu ni reng si hian mi hek leh mai, dawt han sawi leh mai, mi han tih der leh mai te hi a awlsam em em mai ni. Chu chu thinlung chhuak hian chhia leh tha a awm a, chhia leh tha chu chhia zawk chu rawn thang lian a, tha zawk kha rawn che thei ta lo ta a, tikhanin a rawn vet a rawn vet a, tha zawk kha a te ta rawih rawih a, chhia zawk chhia zawk kha A te ta rawih rawih ni loin a rawn thang ve thei lo a, chhia zawk kha kan ti chak a, mi hekna, mi reuhna, zu in mai duhna te, mi hek duhna te, mi sawichhiat duhna te, mi rel duhna te kha tiang kha a rawn lian tawk avangin tha zawk kha a rawn thang lian ve thei lo avangin kha khan a rawn dip ral ta thin a ni, a ti. Heng te chu a pawi hnei nem kan ti a, a zu no khat lek inna chu a pawi hnei nem. A khawnge Kohhran upa kan nia thu kan sawi fo a, khaini han hmuam zeuh te chu a pawi hnei nem. Meizial han zuk zeuh te chu a pawi hnei nem. Vanram kai lohna dal chuang hnei nem. Khawnge uaiin beer han in te chu beer te chu zu hnei nem han ti a, beer han in zeuh mai te. Uaiin no khat lek han in te chu a pawi hnei nem, hrisel nan a tha lawm intihna mahni intih derna hi a awm a, kha kha hling hling kha a rawn thang lian zawk ta a, tawpah rei ta a, tha zawk kha a rawn che thei lo a, tawng im ta a, thang lian tur awm ve ta lo ta kan hman lo vangin hman tura kan siam a ni a, hman lo tur zawk hi kan hmang fo a, chuvang chuan hling kha a rawn lian ta zawk thin a. A rawn ṭhang lian a, chu chuanin a ṭha zawk kha hliah khu a ṭhang ve thei lo va, chu chu chhe zawk chu rawn ṭhang lian a, tawpah chuan a rang nuam chhuak ta a, inthup thei loin a mualphona mihring chunga a rawn ti lang ta a, mihring a a neitu kha a rawn mualpho ta zawk ṭhin a ni. Biakna chu pawi hnei nem kan ti a, a no khat lek te chuan zu no khat lek, uai no khat lek an in chu pawi hnei nem, uai hnih lek in te chu pawi hnei nem tina kha A rawn rei a, no khatin no tam tak um khatin um hnih um thum a hring e tiang deuh khan upa Mizo tawng upa ina a zu um khat kham lo um hnih tih te kha a lo ni ta a. Chuvang chuan khatiang kha a pawi em em mai ni. Kohhran upa ni si zu leh hmuam insum duh miah lo, mahni nihna pawh hre miah lo a, a zu leh puam zu leh hmuam zu leh hmuam inser duh chuang miah lo hi kan awm ve tlat mai ni. A pawi hle mai hei pawh hi. Kohhran mipuitena kan entawn tur chu Kohhran upa a ni. Kohhran upate hruaitute kan entawn tur a ni. Hruaitu rui reng mai, hruaitu ei reng in reng mai te, zu reng mai te, hruaitu kan intehkhin laia hruaitu pakhat in Hruaitu ni si, in reng mai, hmuam reng mai, zu reng mai, kha kha kan hmuh khan hruaitu zawng zawng kha kan hmu chhe zo a. Mar chu a pawi em em mai a, kha hruaitu zawng zawng kha hmuh chhiat phah nan hman lo tur a ni a. Hruaitu tha hi an awm laiin hruaitu chhia hi awm ve dawn. Chuvang chuanin buji thehtu pawn a theh a, a ti a. Zanah a muthilh chhungin misualin bu lem an rawn theh a tih te pawh nakinah kan hmu ang, kan la sawi. Chu chu a ni a, chuvang chuanin a hruaitu sual pakhat hian hruaitu dang tha hi a hmu a mipui hian kan hmu kha lo thei em em mai a ni. Ka naupang lai ka tleirawl lai hianin Sunday School min zirtirtute pat kan rin em em mai a, kan lo zah ve em em te kha khual khua khan an kan a zurui deuh mai a kan han hmuh te hian e kan rilru hi e a na a ni, na mai ni lo kha kha kan ngaihsan zawng zawng kha a bo vek a reh vek a ni. Hetiang hi kei ka tawng tawh a innei ve tha ang. Ka ring. Chuvang chuanin i hruaitu pakhat hian hruaitu dang hming hi a ti hliau em em mai a ti chhe lutuk a. Chuvang chuanin hling hi a lo thang lian zel a, hling leh thil tha lei chhia leh tha kha ka thinlung chhuak ang a, he thinlung chhung mi chu Pathianin Genesis a Eden huana a siam tawh chhia leh tha a dah Evi leh Adama te ei lo ei leh ei lo tura dah mite chhia leh tha a siam te kha khang a mi kha a ni a. Keini mihring hianin tha zawk kha hmang tur kan ni a, chhia hi kan hmang ta tlat zawk thin a, hman nuam kan ti tlat zawk thin i, chuvang chuanin i hling chuan a rawn liah khuh a, a rawn thang lian thei lo a, a chim ral ta thin a, a chim bo ta thin a ni. Pawi hle mai. Upa nih duh viau a insum thei lo hi a pawi a, chu ai chuan kan insum thei lo chuan nihna ni lo mai te pawh hi a pawi lo. Ni kan insum theih hunah pawh kan nge leh zawk ang a, chu chu engvang nge kan ti chuan Kohhran mipuite hruaitu tur entawntu tur darthlalang a nih tawh avangin darthlalang bera fel chuan a hnuai mite chu an fel chho mai dawn a ni. Kohhran upa ni si a fatu tura kan ruat te emaw, fatu leader a kan dah te emaw intih thu em em mai mahni pa ro emaw tih tak avanga ei in tur chumi zat sem, chumi zat chiah in ei thei, chumi zat chiah in la thei tih au lawng lawng A a deuh te hi kan awm em? Heng te hi a pawi a nia, Kohhrana intih lalna leh intih hrawtna a lal hrawtna te hi a pawi lutuk a. Chuvang chuanin i fatu tur a tih chuan i fatu hna kha fel takin thawk la zawk. Fatu leader a tih chuan fatu leader lei tur leh engkim tih tur pawimawh zawng zawng kha i lei nge i ti ang. Fatu tur a tih chuanin thleng sil tur a tih chuan thleng sil tur ang kha i sil ang a, A, i tana fatuina ei tur i chan a nia, ei tur a awm lo kha pawh i siam a, mipuiin ei zawk ni pawn lawmna tawngtai zawk rawh. Ei ve lo mah la, i tan rawngbawlna hna i hnen a ni. Chuvang chuanin kan nihna phung leh kan awmna phung hi kan hriat a pawimawh hle mai a ni. Fatu leader a ni a, intih lal em em a, a tui tui leh a tha tha, nangma pual i nupui fanau te tana, inchhung tana, I hman i tum a, neih i tum chuan a pawi hle i nihna a ni lo, e pel thak a ni tawh kha kha. Chuvang chuanin i thil tha tih zawk tur kha hling a rawn lian zawk avangin a bu chi tuh tha kha i chim ral ta zawk thin a ni, i hliah kuh ral ta zawk thin a ni. Chuvang chuan a chhe zawk kha nangmah zawk chuan a i chan anga mi in a fatu i thawk a engkim i lei a i ti i thawk ngam i hah em em a mahlo chu i tlin dawn lo a nih chuan lehpek ang tih che nih chuan i pha mai tur a ni. A ka tlin lo ang tun tum chu min hrethiam rawh u a fatu tu tunah chuan tun tumah chuan ka lo ti lo ang e ka ka hman lo a ka tlin lo ang amaw ka rawn kal hman dawn lo tih tur ka nei ka buai ka buai lutuk ti mai tur phat ve mai theih ni. Phat si lo chuan i nihna an pek che lawm taka i chelh tawh dawn ni chuan hlen takin tlen rawh, tlin takin hlen rawh. Mi ei tur miin an mipui duh ang zat a an puar khawp leh an duh ang khawp kham pe thei tur chuanin Christmas a maw Kohhran tana i pawisa i lei ni lo a Kohhran tana i lei ni chuan lei teuh la ei tir teuh mai rawh an ei duh ni chuan. Khawtlangah pawh ni se, inneihnaah pawh ni se, mi mi inneihna fatui tho chuanin i thu ni lo, kham kham khawp taka pek leh tlei taka lo pek kha mipui lo hrai kha i hna a ni. Kha amah ni hna kan hriat loh hi a pawi a ni. Chuvang chuan hling kha rawn lian a, a tha kha chim ral thin a ni tih kha pawi hle a dik hle a ni. Chuvang chuan heng hi chung zawng zawng chu heng zawng zawng kha kan zawm theih kan zawm theih loh avang hian hlingin min min chim ngang ta thin a, thil tha lo ti zawk thil tha lo zawk kha kan tih thin zel avangin thil tha zawk ti tur awm na reng a a harsa deuh a maw ti tur hianin a awm a, mahse thil tha ti zawk hi a harsa lo a nuam zawk a ni. Chuvang chuanin a nuam zawk em em a thil tha tih chu chuanin mi ina kan nunga. Ka hming chu sei lo mai la, pakhat in a sei chu. Mi thil han pek te a van nuam tak aw, mi thil han pek, mi hnen atanga thil dawn ai hian mi han pek a, mi an lawm thu an rawn sawi hi ngaihthlak a nuam in a van hlim awm tak em, an ni ai hian kan lo hlim zawk e a ti a, a pe tu in maw? Chuvang chuan a ni tih hi ka hre chiang em e, keimah pawh hian ka chiang lutuk a, thil pek nawm zia, mi hnen laka thil dawn hi chu a nuam lo. Ka inthlahrung a chuvangin ka dawng duh lo. Min pe nih chuan le lawm takin kan dawng anga, aa thinlung leh tih tak zet a Pathian thu nena min pe nih chuan dawn a chak awm. Pathian thu ni lem lova inchapona tlang atanga min pe nih phei chuan e min hmuhsit nan leh min rel zui nan leh min sawichhiat nan an hmang zui a ka duh lo. Marawh chu kei chu ka van neih ve em em mai ka intihna chu mi ka thil pek tawh leh ka thil tih tawh reng reng hi ka hre zui tawh lo leh ka theihnghilh tlat zel thin hi hei hi ka van nei ka inti a. Ka chapo pui thei lo a ni. Chapo pui nan ka hmang lo hi ka van nei en ni a. Ka hre lo, ka hre tawh lo a, tam tak zawk hian a hei Pu Lalhmana mi pek kha hei hi a ni a, hei hi Lalhmana mi pek kha an ti a, kan en a lo tha em em a, mahse a ka rilru hi a nat ka hlau a, ka duh ka ka e ka hre ka hre duh tawh lo a, nikhan rilru nat leh au ai chuanin hriat miah loh theihnghilh hmak hi ka duh a, ka theihnghilh hmak zel a ka thil pek hi. Ka lawm, keimah hian lawm ka lawm awm ka tih chu chu Pathian ina min pek talent ve nia, ka thil pek leh ka thil tih reng reng tawh mi hnena thil thlawn ka pek reng reng hi ka theihnghilh hmak ka rilruah hianin a han ngaihtuah let leh a han sawi a, a va pawi mang a aw ka vai chhir e tih hi tun thleng hian vawi khat bak a la nei lo. Mi hnena ka thil pek ka sem leh ka sem chhuah hi a tam ve tawk tawh a keimah tan chuan a engmah ka nei lo engmah ka ni lo a, ka nihna leh ka neih loh zia atanga ka sem chhuah hi chu tam ve a ka inhriat avang hian ka lawm a ni. Chuvang chuanin Kohhran upa te emaw kan la ni ang. Chutah chuan Kohhran upa te pawh i ni maithei. Kohhran upa ni sia a meeting na pawh mahni agenda pawh tling ta lo pawh a lehpek a ka rawn leh tho tho ang. Ti ngat mai chi mi luhlul deuh mi sual mi rilru hrisel lo hi kan awm em? A pawi nia, meeting thiante tan ah khan a nuam tawh lo reng reng, kal hi chak awm tawh lo meeting a tlin ngei ngei tirin vawi hnih vawi thum an ding an fak a, a tlin loh pawhin lehpek ah ka rawt leh ṭah ṭah ang, thuba lak tum ni awm tak mai hianin kan bei maw meeting te hi kohhran meeting te hi a nuam in a nuam lo reng reng, ka tel peihna chin ni lo a ni. Chuvang chuanin meeting ah chuan kan agenda kan tho kan neih ve ni chuan a lo tling lo nih pawn lawm takin Lalpa ka lawm e tih a rilru a awm takin ti mai tur a ni. A tha kan tih chuan duh leh nakum lamah te pawh kan sawi tha leng a, a lo tha lo nih chuanin a tling lo nih pawn tling lo ni mai a lawm tak a pawm mai tur a ni. Tling lo mi an lo duh lo an tih chuanin hmanah kei pawh kohhran kan kohhranah chuanin a hei Tar chawimawina te, upa chawimawina te hi kohhran hming ten nei ila kan tia, a tul lo ngai lo kan nei lo ang kohhran in tih chi ni lo an tia, e a ni maw ka ti lawm takin ka pawm mai a, keimahin ka ti mai a, kohhran tih chi ni lo chuan keimah tih chi ni ka ti, keimahin ka bei mai a, keimahin upa te chawimawina ka nei a, present ka lei a, a. A zat pawh sawi ngai chu lo khi tah a zali zang a chuang kan ral a, na ka ti miah lo, nuam ka ti ka hlim daih zawk. Chuvang chuanin Kohhran te pawh khan ti thei ta ila Kohhran tan phei chuanin a awlsam leh zual tur a nia. Marawh chu Kohhranin an duh lo a, thianten an duh lo a, an tui ve si lo chuan mahni a tui ringawt avanga lehpekah ka rawn leh tho tho ang, lehpekah ka ti leh ang. Tlin hma lo ka ti ang. Ti ang chi rilru kha neih hi tha lo em em e, mi rilru hrisel lo tak an ni kha kha. Mi rilru hrisel chuan e ni maw tia in tha taka bawm mai tur a nia leh pekah pawh ka ti leng ti ṭawn ṭawn thu balak tum ang chi. Mahni pa ro emaw sahuai thing vawn tlat tuma tlin hma lo ti ang chi kha mi rilru hrisel lo leh kohhran ti nuam lo tu, kohhran upa te nena inrem lohna midangte ti hreawmtu leh ti nuam lo tu. Tih kha a nih kha a chan a hlauhawm em em mai a ni tih kha nei ta se la pathumna tehkhin thu pakhat chauh kan sawi leng a, a hmingah chuanin Fela a nia, Lal Fela a nia, in lo awm a nih pawhin nangmah kha i ni kher lo maithei a, kan phuah chawp mai mai nia hming kha. Lal Fela a ni a, Fela tiin an kau a. A hming chu Fela a ni a, tha em em mawi tak a ni tawh. Mahni hming put zawh loh te hi lo awm nia tawh. Chuanin Fela chu zu ina thiante khilai chawp ten emaw zu man pawh nei miah loh khan zu man te ba in zu in a thin a ni. Tichuan zu ina zu man zu man ba in zu ina kal a kuhva dawrah. A thiante lo awm a kuhva ba in a la a, thiante kuhva ba a lak theih lo leh thiante kuhva lo nei sa te kuhva a dil a. Tichuan meizial zuk tur a dil a, engmah nei nei lo chapo em em mai zu kam nama rui a zu kha a ba in a la rui bawk a. Tichuan a chapo em em mai a, a thiante ho hnenah kuhva dil an pek duh lo leh nangni kuhva mai mai eng nge a ti a la sawi chhiah a, a nei thei loh kha maw? Meizial a dil a, meizial an pek loh pawhin nangni meizial a kar a ka zuk duh mah a ti a, a chapo em em mai ni tawngkam chu. I nangni kuhva kar a ka ei duh mah, nangni meizial i meizial a kar a ka zuk duh mah, zuk tur meizial nei si lo ina mi meizial dir in a chapo em em mai ka zuk duh mah tih a tawngkam a la hmang chu tenawm tak a ni. Zu a la rui a ba in maw, zu man pawh in tih nge pek thei ang tih pawh hriat lo maw? Khatiang kha ni a hming chu Fela a nia, a fel Fela, a fel em? Chuan kan a tawpah chuanin a thianten an khawngaih a zial chu an pe ve a. Zial chu an pe a, lighter pawh la nei lo khawi maw lighter a la ti a. Kan thianpa sang hianin kan venga satuama sang hianin tuna hmaa a sawi thin hi mi hi mi ho hi a ti thin a ka hre thin reng a. Meizial an dil a ani hi hna nei a hna a hna hi sinpi a tluang avangin a sum leh pai lamah harsa vak lo a. Meizial hi kha hun lai keini veng kan awm hun lai sang hnih leh panga paruk tih vel te maw 12 leh pasaruk pasarih pariat chho vel te kha chuanin cigarette zu thei pawl kha a ni ve a. Tichuanin cigarette an zu a thian ten an dil a cigarette kha aa man kha to ve sia a pe phal vak lo thin a mahlo chuan dil an dil chuanin a khawngaih a pe ve mai thin a. A pe a a pek rual hianin lighter pawh hi an lo nei lo khawimaw lighter pawh an ti a sangah chuan engtin nge tih tih chuanin eh Hmui chiah i nei, hmui chiah, hmui chiah, hmui chiah i nei kha a tia lighter nen chuan a pe tho a, meizial a pe bawk a, lighter a pe bawk a, a fiamthu deuh hianin in hmui chiah hi in rawn thawh a a ti thin a, hmui hi, hmui chiah thawh hi awl em em mai a ni. Meeting na te kohhran ah te pawh hian hmui kan thawh a, kan kan sawi zuah zuah a, kan zawm leh thei si lo a, kan zawm thei loh kan rawt a, kan zawm thei loh kan sawi a, kan zawm thei loh kan siam a, Kan ti leh thei lo va, a lo dik leh lo a ni kan ti a, kan ngaihtuah chiang lo va. Chuvang chuanin Kohhranah te pawh hianin khatiang kha a tam duh em em mai a ni. Chuvang chuanin hmui chiah hi kan neng a tih hi a lo awm a, sang a siak deuh khanin meizial kan mamawh chuan lighter neih tel a ngai, lighter kan neih chuan meizial zu chuan meizial neih tel a ngai a ni tih kha sanga thufin Sanga thupual a nih kha. Awle, palina kan lut ang. Lei tha, lei tha chu Mathaia hmun 13 chang 23 ha an chhiar ang. Pathian thu an sawi a, an bengin an hria a, an ngaihna em em a, Bible chhiar, Bible an chhiar fo a, an tawngtai fo a, chu mi chu a rah chhuak ta a ni, a ti. Lei tha chu. Pathian thu an ngaithla a, an ngaih, Pathian thu an ngaithla a, an ngaihven a, an rilru a, an pe a, an chhiar fo a, an tawngtai pui a, an bei fan fan a, a ti. Chungte chu engzatin maw an rah chhuah kan tih chuan thenkhat chu a leh za in a rawn rah chhuak a, thenkhat chu a leh sawmrukin a rawn lah chhuak a, Thenkhat chu a leh sawmthumin a rawn lah chhuak tha a ni, a ti. Mathai bung 20, bung 13 chang 23 ah khan kan hmu thei a ni. Chu Pathian thu chu an ngaithla a, an vawng tlat a, an rilruah an pe a, an bengin an ngaithla a, an ngaihtuah a, an tawngtai a, an vawng reng a, an entawn, an en ngun fo a, an en nawn fo a, Bible an chhiar a, an tawngtai fo a, chu chuan an chelh tlang tlang a, tu pawn rawn lak tum mahse an lo vun bet tlang tlang thin a, a ti. Chungte chuan an rawn rah chhuak ta a, let za te, a let a let za te, let 60 te, let 30 ten an rawn rah chhuak ta a, a rawn pung ta luaih mai a ni. Chu kan rah chhuah chu nang dawn lo. I vawng ang, i chhiar ang, i tawngtai ang, a let 30 a rah chhuak kan awm ang a, a let 60 a rah chhuak kan awm ang a, a let za rah chhuak kan awm dawn a ni. Kan rah chhuak hian ang dawn lo. Chuvang chuanin a a ti peih te leh a ngaihven te leh a zawmtu tak tak te chuanin a let za a thar chhuak thei an awm ang a, a ti ve tho si ti tam lo te chuan let 60. Ti ve tho si, Pathian lawmtlak leh Pathian duh ni ve tho si khan a let 30 pawh khan a awm thei dawn tihna a nih chu. Chuvang chuan vanram chu mi lova vanram chu mi lova chi tha thehtu nen chuan tehkhin a ni a rawn ti a, chang 24 ah khan. Mahse. Chu thehtu chu a muthilh hlanin misual a rawn kal a, misual chuan a lo a thu theh ah chuan buhchit lem a rawn theh ve a ti. Chu chu enge kan sawi tum a sawi tum tih chuan buhchi thu buhchi chu nachinah a tirah kan sawi tawh a, thu Pathian thu hi a ni a, Pathian thu miin a rawn sawi a, a rawn tlang au pui a ni. Tichuan a han kal liam anga thil dang hmun dangah maw va kal leh anga chumi a kalna hnuah chuan a theh tawhna hnu a Pathian thusawina hnuah chuan mi Pathian thu ni ve ang si dik chiah lo dik ang reng dawn si kha a rawn sawi ve dawn tihna a ni chu. A rawn sawi anga Genesis bung thum chang 13 ah chuan Pathian thurinna dik thlai chi lei tha tla chu ti hianin an ziak a ni. Evi chuan, Rulin min tih der a ni, a ti a. Pathianin, Genesis bung thum chang 13 ah khan, Pathianin Evi eng a ti nge a ti a, Rulin min tih der a ni, a rawn ti a. Chu chu lei tha chuan Pathian thu chuanin, Rulin Evi chu rulin a tih der a, an ti ang a. Ani chuan a kal liam a, thusawitu chu a kal liam ang a, lei tha tu tur chuan. Tichuan, lei tha lo chu a rawn kal ve leng a, buh lem chu a rawn kal ang a. Evi khan amah duhthlanna ngeiin a ni thei chu a lawh ni a ei ni a rawn ti ang a, chu chu lei tha lo leh lei tha kha a rawn awm dun dawn ta a ni. Mahse a sawitu dik tak Bible kan han keu anga Genesis bung thum chang 13 ah chuan kan han en anga Evi ngei chuan Pathianin an zawh chah a, Evi chuan rulin min tih der a ni tih kha a rawn ziak keu anga marawh chu Pathian thu dik lo A rinna dik ang reng ve tho si, rinna dik lo chuanin Evi te Adama te chuan anmahni duhthlanna ngei chuan thei chuan lo an ei ta a tih thu khan a rawn hruai kawi ve leh dawn a ni. Chu chu lei tha lo rawn tuhtu kha a rawn awm dawn ta a ni. Chu chu Mathai bung 13 chang 25 chuan a rawn sawi leh ta kalh mai a, Pathian thu chu Pathian thu tha tak tak in theh lai khan a ti. Pathian thu tha tak tak Pathian thu an sawi an theh that lai khan I muthilh hlanin i hmelma pa chuan buh chi lem a rawn theh a, a kal bo ta daih a ni, a ti a. Tichuan buh chi lem chu a rawn theh ve ta tihna a ni chu. Buh chi tha, buh chi teh tak, buh chi tha tak tak lei tha dur a rawn theh mi chu buh lei durah chuan buh chi lem a rawn theh tla ve ta ti. Mathai bung 13 chang 25 kha chhiar a ni maw? Tah chuanin misual chuan buh chi chu a muthilh hlanin a rawn theh ve a, a rawn to ta a ni chu. Tichuan, a rawn ṭeuh a, misual leh mitha chu Kohhran upa te, Evangeli te, Pastor te, Kohhran upa te chuan inthlir hrang a rawn tum ta a nih chu. A rawn tum a, Pathian bawk chu a rawn kal leh a, He khai, nangni zawngin kha buh lem chu lo suat hri teh suh u. Chuti lo zawngin buh tak te pawh in lo suat tel palh hlauh dang e, a ti a. Buh tak kha kan pawh an pawh tel kha hlau a nih chu. A kung atang khanin an in ang deuh viau si a, hriat hrang a har si a. Chuvang chuan Pathianin in hrethiam lovang, lei tha tla chu dawt a sual tin reng a, an hek pawh a Pathian thu tha dawng dik tak tu chu dawt a sual tin reng ten an hek che pawh a, I nihna ni lo pui anga ni ang tak ni teuh deuh a an sawi pawh a, ang tak an sawi pawh a, i nihna ang tak si dawt ang tak an sawi pawh a, i dawh tang tang a kha lei tha tla tu te chu lei tha tu kha i ni. Chu chu dawh thei tu te chu lawm lei tha chu ni. Chu chu Pathian chuanin e khai Nangni zawng in lo ti lo ang, tikhan in lo to zah sela an rah hunah an rah in hre thei ang, a ti. Rah chiah a hriat dawn nih chu. Thusawi ah khan a hriat theih loh. Chu, nachinah kan sawi tawh. Genesis bung thum chang 13 ah khan Evi chuanin rul in min tih der a ti, rul in tih der, min tih der ti na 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 chu mah duhthlan a ei ah tih khan rul chuan A buh lem chuan thu thu thuthlung dik lo chuan thu Pathian thu dik lo chuanin buh lem chuanin a ang ve tak siin anmahni duhthlanna in an in en tlu ni tih kha. a rawn bei ta a ni. Chutiang chu a lo awm ta tihna a ni. Tichuan hla siamtu chuanin i mang an i mang an i mang an i mang anna zawng zawng chu a hnenah thlen fo la thlen la an anin a lo tanpui zel ang che a ti a. I mang an a hnenah thlen la anin a lo tanpui zel ang che a ti a. Kan mang an ha tikhanin buh lem te kan bulah kan zing an lo awm ve ang. Buh tak zingah an lo awm ve ang a, buh lem pawh chuan zu lo in lo ve thei tho a, khaini a hmuam lo ve thei tho a, kuva a hmuam lo ve thei tho a, buh tak pawh chuanin khaini lo hmuam ve thei tho pawh a ni thei, meizial pawh lo hmuam ve thei tho pawh a ni thei. Chuvang chuanin nakinah a dik tak a ni tih a hriat hunah chuan a la peih leh tho ang. Chuvang chuanin buh lem leh buh tak chu kan lo awm sa anga kan awm khawm anga Kohhran hmun khatah pawh kan awm ang kan Amen Hallelujah Aw Lalpai i malsawmna hlur te pawh kan ti anga kan tlang au anga kan zai ho anga pulpit pakhat te kan la inluah ṭawm ang khawvel a la ni a Lal Isuan buh hmun pakhatah chuanin tumah pawt lo thliar suh u lo pawt chhuak suh u chuti lo chu buh dik tak buh tha kha in lo in lo pawt chhuak palh dang a meisia meiah in lo peih dah palh ang e a ni lo ten an tuar ve palh ang tih kha hlau avangin tunah pawh hian biakinn ah hmun khatah te kan la hleng za a online hmun khat kan Pathian thu kan la inkawm ho a kan la sawi thei a nakin lawkah chuanin Pathianin min la thliar dawn kan rah ah min la thliar dawn a ni. Tichuanin, hnasiamtu chuanin engah nge lungngaia kan khat ang hrehawm a lo thlen pawhin, engah nge lungngaia kan khat ang hrehawm hrehawmna a lo thlen pawhin ringlote hrehawmna a lo thlen pawhin kan tuar ang, kan hlim vena nia chuan ringlotute an la tap ang a, an la rum ve ang a ti. Kan ringtute tunah hianin ringtute leh ringlotute chu kan la leng za kan ti tawh a, biakinn pakhatah kan la lawi khawm ang a, kohhran hmun khatah kan la awm khawm ang. Chu chu kohhran hmun khatah piar thar leh thar lo pawh kan awm khawm ang. Chu chu tunge thliar thei? Pastor pawn a thliar thei lo va, Evangelist pawn a thliar thei lo va, kohhran upa pawn a thliar thei lo va. Thliar dawn mahse Pathianin thliar a awi lo, phal lo. Chuvang chuan nakinah lo awm zau ula, in rah chhuah hunah keiman kan la thliar ang thliartu tur kan la ruat ang a ti. Chungah chuan thlenga buh lem chu in tel khawm anga meisia peih turin dah khawm rawh u le. Buh tak pawh chu la ula tel khawm ula, ka hnenah Paradis ang chungah vanah ka hnenah seng luh turin buh inah dah luh turin in thiar in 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 thian fiang hnim ang in ti in ti fai dawn a ni in tel khawm ang a ti. Chuvang chuanin hla siamtu chuan kan lawm vena hun kan hlim vena hun chu turah chuan ring lo mite leh piang thar lo Biakinn pan ve tho si, Lalpa thu awi duh miah lo zawm duh lo ho te hi an la tap ve dawn a ni, a ti. Chuvang chuan tunah keini ringtute hi lungngaiin tuar mah ila, piangthar te hi tap thin mah ila, rilru hain awm thin mah ila, Lalpain kan rilru ha min la chhawk anga nakinah chuanin a thlamuang tak kan awm ve hunah chuan kan hlim ve kan lawm ve na ni hunah chuan hna siamtu chuan ringlotute leh lungngai tuna lawma Piangthar lo mite, Pathian hre duh lo mite hi an la tap ve dawn a ni a ti. A tha em mai tiraw? Chuvang chuan a dik a ni. Kan hlim ve na hun, kan lawm ve na hun tur chu vanah a ni. Tirhkoh Paula te hun laia thuthlung hmasa te, ah Tirhkoh Paula te nan Pathian thu ringtute a inchahna ber chu lo tuar rawh u. In tuar tawh nasa takin in thi, in lu ten tan a, hal in tawk a, sakei in a seihlum cheu a, sakei seihlum tir in ni. A, in taksa te savun in, a, in nangmahni te savun in an tuam cheu a, in ruh te a tliak a, in taksa te in hlim ral cheu a, lo la tuar rawh u, lo tuar zel rawh u, a ti. In tuar tawk tawh e, in tuar zo tawh a, kei ka rawn kal ang a, heng tiu te hi ka rawn ti hlum vek ang a ti lo, lo tuar zel rawh u. Vanah Lal lukhum in tan buatsaih a ni. Lal lukhum, Pathian hnena Lal lukhum kan hmuh theihna tur chuan tawrh a ngai a, min sawi chhe zel ang. Tun aia na hian Pu Lal an la sawi chhe ang che, tun aia na hian an la rel ang che nga, tun aia na hianin Kohhran te pawn an la do thei ang che, tun aia na hian Kohhran upa te pawhin an la rik rap ang che nga, nakinah pawh an la sawi chhe ang che nga, an la rel fo ang che. Dawh zel rawh, dawh zel rawh tih kha a ni. Kan hnena Pathian thu lo thleng chu dawh rawh, dawh zel rawh vanah la lukhum i tan hnutchhiah in a awm ta. Chu chu i chan theihna tur chuanin lo dawh la lo tuar zel ang che tih kha Pathian thu a ni si a. Kan Pathian thu hi a nuam pet pet leh a hlimawm pet pet, a nuih hmun tet tet, ei ten ten, hlim tet ten, lam ten ten kha a ni lo. Hrehawm tuar rel a sawichhiat kha i tawng zel ang. Nakinah Pathian thuah pawh i thleng sang a, i baih i chei chho zel a nih chuan hei ai pawh hian i la tuar zel ang. Chu chu ringtute kan hma kal tawh te ho kha kan entawn chuan chutiang chu an ni. Chuvang chuanin Pastor te Kohhran te Upa te ho bu lem thliar tur chuan Pathianin a phal lo. Mathai bung 19 chang 24 khan en rawh. Buh lem chu in in lak khawm zawhin buh tak chu in buh tak pawh chu in la khawm tel ang in pawm ang a ti a, Mathai bung 20 bung 13 chang 29 khan a ziak a ni. Buh seng hun thleng a kan rah chhuah hmuh theih thlengin kan awm khawm dawn tihna a nih chu. Buh seng hunah chuan buh attute hnenah chuan buh lem chu la khawm hmasa a, buh lem chu la khawm hmasak zet tura a ti a ni. Buh lem an la khawm hmasa anga chuan buh lem chu meiah meidilah an peih vek a, mei an hal anga buh tak an lang a, buh tak chu Paradis ah an la chho dawn a ni. Mathai bung 13 chang 30 ah tikhan kan hmu leh thei a ni. Tichuan. Hal turin tel rawh u tih hi misual chu man khawm ula meidilah pei rawh u tihna a ni mai. Buhlem tel khawm chu misual tiin tehkhin a ni a, buhlem chu misual tehna a ni a, buh tha chu mi tha teh nena tehkhin a ni. Buhlem chu tel khawm a pei tur a tih chu misual Pathian duh loh zawnga awm thin, Pathian duh loh zawnga titute Pathian pawh ngaihsak lo, Bible pawh chhiar chuang lo, tawngtai pawh ngaihsak chuang lo, mi rel fo, mi sawichhiat fo, mite aia sang duh, mi er tlat nei mi inkhawm ve tho hi awm theih dawn a, Pathian thu sawi ve thei tho si awm theih dawn a, chuvang chuanin chutiang mite chu tel khawm hunah rah hunah an la tel khawm anga mei a peih tur tih la ni mai. Seng lut rawh u, mi tha, mi rel, mi tha chu Nachina kan sawi tawh ang khanin an sawi chhiat a, engkimah Pathianah pawh miin an ti apiang a, an ti an tawrh tlang tlang a, an vawng a, Pathian thu an vawng a, Pathian thu Bible an chhiar a, an tawngtai a, a miin an tih duh hna an rel fo pawh a, an sawi chhiat pawh a la tuar tlang tlang tute kha chungte chu buh tha a ni. Buh tha te chu mi rel ngai lo, miin an sawisel pawh a sawi let sawi sawi let duh ve lo, keimah ang keimah ang deuh mai hi han ti ta ila tehkhin thung maw? Mi in a min sawi hrep pawh a sawi let ve duh lo vek a nia, miin a hmaichhan a min rel pawh a a min tih hrep pawh a chhang let duh lo. Ngawi ve mai mai, midang zawk hianin i tuar lo zawk mang, i va na lo zawk ve, i ti hret dawn maw min ti a, mina min tih luai luai hi ka nia. Ti ve duh ngai miah lo, tun hma a a han ti mai na ka tlangval lai gentleman deuh tak lai kha chuanin a de han tih mai mai pawh kha kan thinrim a, in in hnek thuai thuai mai kha kan duh a ni maw. Meizial kan meizial kan bual an lo sia mei khi an zeizial in a min khuk deuh hlek pawn a zawng a tia i meizial kha veng rawh tia pha nam sawk kha a ne insual an peih chuan insual nghal mai duh kha chutiang te pawh chu kan lo ni tawh a nia. Khang tun anga te hian ka ngaihtuah thin a Pathian kohhran ah kan in hmang ve kan tui ve a kan tia kan in kan han in hmang ve a min min an sawisel tak tak a min an rel tak tak a hmaichhan a min an tih te hi ngaihdam thak Ṭhat mai te hi a va han nuam teh reng. Engtin nge ka ngaihdam theih tih te hi a hnua ka ngaihtuah hian kan ka ngaihtuah leh hian ka hmuh hmuh a ka bula awm hian a ka tlangval lai ang te ka khaw buai deuh lai te ang kha chu ni se hmuh hmuh sir mi han vawm zawt mai kha ka ni dawn a ni. Khatiang mi kha ka nia. Khatiang mi kha tunah Lalpa hianin engtin nge khang mi ka nihna ka mizia chhia zawng zawng kha min paih min hlip sak vek a, mizia ṭha thinlung thar min pe a. Mi ngaihdam theihna, zawl dawh theihna, ka tling lo a ni, kei ka fel lo a ni intih theihna ringawt mai ka rilrua inngaihtlawmna hle awm khat ta hi tuna hma inti chapo ve thei tak, inti nalh, inti bawi ve tak thin kha tumah ngaisang bik lo, tumah za lo ni thin a kha tunah hian mi te ber zuin pa pawh ni sela a eng mi pawh misual deuh pawh ni sela zah tlat mai ka nih na tun anga Pathian a min pek tak hi a mak kan ti a chuvang chuanin kan infak ve zawk a nih kha lo hrethiam ula. Chuvang chuanin. Lalpa ringtu ang Lalpa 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 hianin a ama mite Davida kha ka rilru pu ang a ti a, Lalpa hianin Lalpa rilru pu ang a tih hi Davida hi ka zir chhin a, a keimah pawh hi ka va in ni mai ve aw ka intia. Engah nge ka tih chuan Davida pawh kha Davida chu enge rilru put ang ni a tih a kan zir ve a, ka phak tawk tawk a kan chhiar ve a kan entawn ve chuanin Davida khanin thil a tihsual reng reng hian a thil tihsual tawh zawnnaah hianin a tisual nawn leh tawh ngai lo. Chuang chiah chuanin kei pawh hi ka thil lo tihsual tawhna then te ah te leh tihsual leh hi ka tum tawh ngai lo em avang he rilru hi Pathian min pek a niang tiin Davida rilru ang ka rilru ang pu tia ka zirna atanga keimah rilru inhmu chhuak ka zir chhuah a ni a. Thil ka tih tawh ah ka tihsual tawhna tha lo a ni tih ka hriat tawhna hian tihsual nawn leh hi ka tum tawh ngai lo a, vangsan hmak, chawlhlen hmak hi ka tum thin a. Ka lo chawl hlen thei ta lo a, ka lo ti nawn leh ta te ning erawh chuan nakin ah erawh chuan hman a hmun erawh chu ka hre lo. Tun thleng erawh hi chuanin ka tum ngai lo. Ka thil tihsual tawh a, mi ka rel hrep tawh te emaw, mi ka sawi chhiat hrep tawh te ah hian sawi chhiat nawn leh tih chhiat leh nawn hi ka tum tawh ngai lo. Mi ka hauh hrep tawh hnuah te emaw, mi ka velh tawh hnuah maw velh nawn leh tih nawn leh hi ka tum ngai lo. An hnenah inchhirna thu leh thupa chawina chiam va nei lo mah ila Lalpa Pathian hnenah hian ka dil thin a, ka ti nawn leh ngai tawh lo a ni. Chuvang chuan Lalpa hian ka mi ka rilru ang Pu Davida tih ang hian ka rilru pu ang Lala hi tia min nei ve theihna tur hianin rilru hi insiam that leh insiam zau, insiam nawn pho tih fo Lalpa hnenah hian siam tawh awm thei lo fo hi a hmang thin avangin ka insiam that fo a, kan in en nawn fo a, Bible pawh kan chhiar fo a, kan tawngtai fo hi a pawimawh a ni. Lei tha kan tlak a, kan nun reng theihna tur chuan Bible leh tawngtaina hi kan tan Lalpa in min pek a nia, kan invenna a ni. Bible hi Lalpa, Bible hi Bible kan lak kan chhiar hian Satana kan pawm kian a, Satana hi kan peih kiang a, Bible kan lak leh dawn chiah hian Satana hian kan kut a rawn peih kiang ve e an ti a, mahrawh chuan Bible kan lak tawh daw kan chhiar hian Satana hi kan peih kiang a an ti a, chuan kan tawngtai hian Lalpa kan bulah hnaiah kan thlarau a incheichilh a hmun khatah Ka inbiak theihna kan koh Lalpa kohna a ni a, Satena hi tah hian a rawn hla a, a kal hla Satena ta chin a, buh lem leh buh tak a, buh lem leh buh tak kan ti a, khami hling kan tih ang kha, hling zing a tla. Lingzing a tla kan tihna kan tih ang kha a ni a, pathumna a kan sawi ang khan lingzing a tla, ling zawk kha Satena a ni a, lei tha a mi buh chi tha kha Pathian a ni a, kan tawngtaiin kha buh tha kha a rawn thang lian a, ling zawk kha a te ve tawh a, a zawm a zawp te ve thung a, tih ang kha a ni a, Bible chhiar leh tawngtaina khanin kha lingzing a tla tih kha buh chi lingzing a tla kha a ni. Khatah khanin Bible chhia teimak kha chuan lingzing a hla zingah pawh khan lingzing hling kan ti hlum a, keimahni buh chi kha kan chhang lian thei a ni tih kha ah khanin min zirtir duhna a ni a. Chuanin awle khang te kha vawinia kan sawi theih tawk chu ni se, lei tha a kan awm a, kan thil tihsual te kan tihsual nawn fo tawh loh nan leh vawiina online sermon lo thlirtute zawng zawng hi Lalpan kan za tan a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. Ka lawm e.